Khovela sarkar ro puile thil thi theiber United States of America ramlal ber President som porukna Abraham Lincoln khan adam lai chaulowa po a thi nu kumtam takaliam to nu thleng hian chanchin maksak le mi te soihlo tak tak engomo zat an hut che treu maya chutianga mi te soinin theilo thil makzinga mi chu tun tuma hian kan ngai thaveng veng mai don ani sa khuana le pathian tri mi tak ani chungin Abraham Lincoln khan aruk takin pui thu ruk riauna aneya thil danglam deuh engomo thleng le mumang mak danglam deuh te hi angai ven thein nakin hnulama thil lo thleng tur en tina angin angai tlat zela abik takin mumang dang dai deuh te phei chu angai ven em thin amai ro chu van tlang mi pui ma a le politics boruak virvel kara ero chuan tu mai in chu tianga apui thuna chu an lo beng khon san lo ani theye adik tak chuan ama ngei po in politics khela America president meu ni tur chuan pui thuna a thla kang chi ero chu aril ru in vei hle ma se van tlang ma a ti lan lo atung ram thin America president atana thlantin a hania Washington khopuya White House lua tong mai tur ani to wangin an chena khua Illinois state ta Springfield atanga mel somsari zet ala Charleston khua acheng anu ron Sarah Johnson Lincoln chu Washingtona pana ama ngei vamua vatlo masak aril ruka anu Nancy Hanks Lincolnin anu panlaya athi sana wangit anu ron chu anu tak tak ang china ena angai em thin ani anu ron sarai poina Abraham chu afarin ang chein aduatin angai na ve em bok Charleston khua tanga a hole don chuan sarai chuan trapzoi zoi chungin afaron Abraham Lincoln chu akwa president din mun hi chu lo turin ka du che asin mole ichunga hian thil thalo engoma tak lo thleng ngei don a hrian na ka nei tlatani ma se hei dan ruwa lawin president initasia thil chu ani turang ani zota a pheng phelepa kho atlai zota ani vana kanin to le ma lo chu hele a hi chuan kanin mu to don lo ani hi ti in atha a Lincoln a ril ru po an nuam lo kher mai anu ron soilok ang chein hemi tuma anin mu hi anin mu nun ber anita ani chutia Springfield ta akir le nu loka chuan ni khat chu a chaw deuh chu thu thlenga amuzala amudda zona chuan dar thalang lian tak an khai boka chuta muchung chuan dar thalanga chuan athla alo lang tamaya chuta chuan taksa pakhat nei mai mel ero chu pani nein ai mutatlat maya mak ati hlea a thu chuak hlol maya a han en chian le ngial pin a ma ai ma a chiang zokin chu tiang chuan a in mutatlat maya a mel pakhata chuan alan dan pa ngaya alan lain pakhat zo ka ero chuan lungai mel apua adol dang em boka anupui Mary chu a ko thuaya anu pa chuan angai na hrelo zetin anin en he ho ani nimasala Mary Todd Lincoln hi nu har wang le fing tak mai ania a pasal lungai le ril thur hom mel han mu chuan a thei angin a han nem via lungai su president atan hian voi ni thlantlin ini dona ma se a voi ni na ero hi chu thil harsa engoma tak awangin itram imang zo don lo tina ani ngei don hi atita a anu puina a silfi ang che hian anua alo thling dik ta chia mai ani zan kha chu White House anom lain mumang mak deuh mai ani ta a chu amumang chu a personal secretary pakhat Wat Hill Leimona Kovin azia chon tir hial ani amumang chu aba ngei na a soidan hetiang he ni he kamumang hi soichua lo kan tum deuna a ma se soichua lo chuan karil ru anuam thei thlot lo ani ni som lai chu aliam tareng mai khamizan khan lekha poimo eng emo chin fel tura tama wangin zan rei to tak thlengin kamenga chu ba ka chung re la hian thil engamo tak min mol tu omin ka hretlat maya mut chuak poin min zem hne lo ani ber mai ma se ka han mut meu chuan kamu hil ta thuaya kamu manga chuan thina boruak rit tak hian min lo uap chur maya ka han hoi vela ka che vela boruak chu a hnim rui maya
chuta lung che fasana trap hom le in ni prop thom ka han hre zuya ka tho thoya White House chunga engti zia lung che taka trap thom tamai nge ni le katia mak katilia kanu pui chu hril katuma ma se kabula chuan alo hau lo maya man mo taka thowin ka thom no ka ha sak saka a trap thom chu in hnuailama tanga ron chuak ni nge in ka hreta a man mo takin chhong hnuai panna kailo na chuan ka chukla a chuta bo chuan tuma kala mulowa trap thom cholo chu hriat ka nei ta chuang lo pindan kil tina kalu lor veka ma se tu ma mu ka nei ta chuang lawa trap thom e ro chu kala hre zui reng tho sia chu tiang taka lung chiat thlak chu a chan hria chaw ngei ka tum ta tata ti chuan east room lama ka kalta pindan chunga kawalua ka thil mu chu rap thlak ka ti in min bara khai ngei mai miro pui thita te an mut te na thin dokan diana hian ruang pakhat vui liam mai tura paisa diam hi an lo zala a mai chau an lo khuwa a sira chuan sipai thanem tak an lo ding tlar thap boka mitam takhi lung che em in an lo tap zoi hloma sipai pakhat ne na chuan e heu White House chunga hian tunge thi tamai le ti in kan zota ani chuan president alom mole misualin an kap lumani ti in min lo changa chu vele ka phu zonga ka thang har tangala kamu mang mai alo ni chu ka thoveng hoi mai ti in a soi heta trang lek phei hi chon Abraham Lincoln ril ru chu anuam lo le zual sawa amu manga ama ruang ngei a mu wang khan ril runom na chi po ani to lo hrim ani ber he amu mang a soi atanga ninga a han ral le che chuan ama chu amu mang ang tak chuan misual pakhat John Walbut a chuan atu khonga pistol chuktuin a kaplum tamai renga amu manga a mulok ang che khan a ruang chu White House chunga East Room a vui ma in an zal tangei bok ani a thi nu kum tam taka liam to nu apo White House chung le a chevela khuan Abraham Lincoln a tharau in lar mu ani fowa President somthum panina Franklin D Roosevelt a phei ka chuan voi tam tak a munge nge ni voi khat chu khovel in do pui panina tran tirlama khan British Prime Minister Ming Thang tak Sir Winston Churchill a khan US President Franklin D Roosevelt a tran pui na bei sein White House a thlen chila zana a han mut chuan voi le khata a pin dana chuan midang om ve a hrian na anei ta tata light a han tianga a pin dana chuan paruak khaw le khan sang tak mai chair tak khabe mul zuwa suit dum ha chair alo thua a phei khok lo sui thamol mol lai chu a muta thut maya chu pa chu a mel lan dana chuan alungai mel hle boka Churchill a chuan Abraham Lincoln a thalak alo mu fo to wangin a tharau nge ani ti hra thiam hal tamaya pahuai sen le ro room in dona nuam te em thin ni ma se tharau lampang thil kher chuan a ti hlau ve kher mai rang taka thowin atlan chuaka midang da chu awa hril ta a man mo taka fin fia tura an valu le chuan tharau in lar chu mu tur alo om to lo ani tun ma deuh khan Lincoln anupui Mary Todd le President panina John Adams anupui Abigail te tharau in lar mu ani fo boka Abigail Adams si phei chu White House chungzola chhun lai a pon zar lai mu ani fo nge tum kha chu President palina James Madison a thalak lui to takin tar chu ti fai tumin White House na thok tu ten an da thla chu vele Madison a tharau chu ron in larin ti failowa a om dan pa ngaya da thale turin aron sila hlau thlabarin an tlan dar tahak mai ani President somthum pangana John F Kennedy a tharau po voi duai lo mu ani to boka mandeu loka a fim an siam puin a court hlui kha a chang tu pa in a han hachin vela chu vele John F Kennedy tharau chu ron in larin nang chuan in hatok chi alo deuh ani khamole aron ti tamaya film siam tu ho po thlabarin andar ur mayani America in independent amu July nili sang khazasari somsari paruka tanga President an nei to zinga a fing le ming thang bernia an soithin chu Abraham Lincoln hi ni a chanchin kan chiar chuan politics a zuan lu tirlama chuan in thlanna hrang a chu ve thina ma se a hlo chamun em maya
mi tam tak chuan politics ah hian a hlo cham an ti thin ma se atuma ruin a beidong du mi alo maya a topa chuan hlawtlinna alo chang chho ve tange nge a America president hial alo ni ta ni sang khazari somnga pakwa Mizoram a chuan tualte wanglai hun lai vel kan Republican Party atanga president chu turin primary election a tling veta a tlinglo langsar kan ti ang hi ani jing to boka alar em to mai ni heng hun lai hian American pa ho khuan biang mul khabeng mul zu an ching hle maya chuti lai eroin Abraham Lincoln a ve thung chuan muile biang mul aziat fai hliau thin thung sang khazari somru kum hian in thlan pui atan campaign a bengor meya chung hun lai chuan America meichia ten vote tan la nei lova mi pa pui tling cho in vote an thlak the ani thalak na camera an mu chuat tir lam kha ania Abraham Lincoln a thalak chu copy tam takan siama chung thalak te chu a campaigner ten an sem chuak zela a thalak an sem pakhat chu James Bedell a poina hon via ina thlen chuan a fanu kum som pakhat mi lek Grace Bedell chu peya zana chuan sathau khon war enga Abraham Lincoln a thalak chu Grace Bedell chuan uluk tak hian a en vela a chang le a le ling zong ten a han thlek vel thul a en non maya a biang chu a thopin a lang che ruak maya chu mei cheno pangril ruwa chuan khaibe mul zuata se a lang mel thadeu ngei don hian a ring ta aniang chu mei cheno pangte chuan America ramlal berni tuma beime Abraham Lincoln a hna chuan lekha thon atum ta ni hetiang hian lekha thon chu aziak ta a pu zawm tak AB Lincoln pu du tak mei cheno pang kum som pakhat mi kania America ram president tur hian ka du em che wangin he thuron hi karon pe che ni fanu inayem inai chuan min han biak la ka lekha thon hi chang turin hril la a chan chu nangman min chan man ka ring lo ani i boy em don sia ke chu u naw mi pa pali nei kania a then chuan an vote don chia ma se i khabe mul i zuwa kwal chuan vote lo tum che po hi vote tur che in kalongen sakang che i mai alang cher si ilan moi jok nan i khabe mul zuwa kwal la mei chia te hian khabe mul zuwa hi an ngai sang bok sia an pasal te po an vote tir thei don che ni ti chuan America president chu i lo ni mayang Grace Bedell ti in heng hun la hian Abraham Lincoln a hian ni tin lekha thon zatam tak adong thina chung a lekha thon don tam tak chu a hote zinga then khat hian lo thlir sangin an lo boipui thina thu poimo le tangkai tu ta chu an da sang zela chutia lekha thon an boipui sup lai chuan lo thlir film tu zinga pakhat Mr. Haya an ti chuan hei chu mai cheno pang pakhatin kan pu khabe mul zuwa tura thuron a pekna ani hi an ti wangwanga an zinga mi pakhat Nikolai a chuan pairo a ho mai khatiang boipui man po kan ni lo hi atia ma se Mr. Haya chuan nilove mu ve reng ro se atita a Abraham Lincoln an alo mu chuan angai thu tak ta hle maya ti hian Grace Bedell chu a chang ve ta a du tak ni som panga khan i le ka thon kalo mu a fanu ka nei le nei lo min zota fanu ka nei lo hi som ka ti khop mai fapa chu pathum ka neya kum som pasari kum kwale kum sari mi ten ni chung tele ka nu pui chu kan chung kwa kan ne mai ka be mul chung chang kha chu taralama han zuwa that le chu mi ten mak mi ti viau mai long mo itana in pe Lincoln ti in Abraham Lincoln chuan chuno pangthuron chu pomin ni som pakwa October sang khazari somruk atang chuan a khabe mul chu a zuata a tunlai thlenga athala kan mu hawa po khabe mul nei alo ni vek tamai ani hi hei mei cheno pangin angen na wanga alo zuwa chu ani America president atan chuan thlantlin alo ni ta he mei cheno pangin lekha athon ma chuan khabe mul a zuwa ngai lo chutia thlantin alo ni nu chuan Grace Bedell te chena New York chu president chuan a tlota a mun ol zau taka hian ama lomna mun an lo buat saya mi pui tam tak lan local khoma thu te soya chutia thu a soi zo nu chuan he kwa hian thian ka neya ka thian nen chuan le kha kan in thon ton thin ka mer tha jok nan khabe mul zuwa turin thu min rona ti hian ka khabe mul chu kalo zuwa ta ni hi ka thian ming chu Grace Bedell ni atia in zinga hian a om ve am o atita
chu vele Grace Bedeli chu apa chuan a ron kai chu ka Abraham Lincoln a chuan alo pom kanga hei te hian I khabe mul zuala I hmel alang moi zo kang chuan nangma vote tur lo chepo in an vote pha bokang che ti chuan America president I lo ni mayang ti in thuron runun pe ani ti pa chuan abianga an fo saka Grace chuan mi puite chu hlim em in in kuala apa pu bedela po chuan a fanu chu alo chuang em ve bokani Illinois State a Springfield khua a Abraham Lincoln a chena in chu tun thleng hian uluk taka enkol alani a hlo nein an enkol tu ta chuan ti danglam mi alowin an la enkola nitin mi sang tam takin an tlo thin ani chu in hlui to tak maya chuan Grace Bedeli le ka thon chu ala in ta reng ani anti Abraham Lincoln an Grace in hena athu thon ve thunga chu Grace Bedeli 210 sang kha zakwa somruk parukhan an lilama manto takin an salta ni kan sia tangin Abraham Lincoln hi Baptist ko san mi ania Abraham Lincoln chu atram ni na atan an thlantlin hnulok sang khazaria somruk panga April ni som panga kumsom nga paruk mi chawni in wal butan aka plumta ani anupui thin cheve taksin Presbyterian ko san mi Mary Ann tot chuan lungchewan kain White House chu a chho san alo tulta a ne so taka apasal awin rap thin te kha in chir ma se asot to selo Mary Ann tot po sang khazaria somriat pani July ni som poruka chuan stroke wangin alo boral vele ta ani ole arem chanda nanga jirin Abraham Lincoln le anupui Mary Ann tot Lincoln ite chungchang thu love affairs ngai no tak mai alo boka anu painkar chungchang te po chu arem chanda angin kanlaron da ang kanlaron upload le don nia ole tunatan chuan kan du to kanga kan channel min la subscribe saklo view ata jinga inom chuan subscribe ti kamilo me sak ve ngei turin kan ngen chuwa chumi nuwa notification bell ka metin ola in da don nia